Ramsa in mihring ah tih theih dan vel tunah suasam dan kan lo en dawn a ni saiin khi khi mihring a um a aw an tlan chhe ta nawk nawk mai a ni tunah chiang takin kan lo en ang tractor khi engtin nge a tih dawn bawng in si zawt hi driver hlau tlan chhe nasa lutuk ekhai khuar duk thei lo ang ki khi tliak lo a a va van neih ve eng nge awmzia engtia chheih thinrim nge ni ekhai hei hi engtin nge tih ve leh dawn aw e e. E hei e chak tak a ni motor pakhat chu pir kang lawp lawp mai lo maw le sai khi chak khawp mai ramsa te hi chhaih thinrim mai mai chi a ni lo ramsa a tak tak hi an awm ve a mi pawisak nei lo a. Lai a kuhva rah siam lai hi engtin nge tih dawn aw bawngin aw pir chhiat sak ta a khai e pawisa ka nei lo a rawn insi ni maw a sik na lamah a rawn bek lut a nih khi eee va thinrim dawn ve aw a thinrim dawn lutuk aw hemi te hi dawr vai hawn nia dawrah aw lawiin a rawn si e tlan chhe nasa lutuk khi an bet khi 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 eh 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 lawi a ni maw aw dawr thil te pawh a ei ve chak a niang pui tak a ni.